The Depressed Guy by Remrat Feli, Chapter 6. Zira, ke hi min du mo, ke ni ang min du ani chuan ka lom lutuk. Dik tak chuan mo, ke hian isyad lau hian ka lau vei rang si asin. Ke chuan chu tiangin ka laka iril ru tur hi ka lau ring phangay lawa. Min du tak tak ani ngay chuan, min som na le min du na chu ka pumalom. Mase hi min tiam ro. Engtik lai ma in ichunga karil ruput mang awang hian, in sir hian min siam suang che. Engtika ama kating na ngay lawang che. Ihlim na ani doon po chuan engkim katimayang. Kahlim lutuk hi, tiang reng renga kahlim hi kalasingay law. Kema chuan kakile suk suk chin, kaluhay te chu are vek ni may hian kasya. He tiang reng renga kahlim hi kalasingay law. Kariru hi ahadam hi ahya ni may hian kasya. Khang hun chung zong khan, lim ni reng ka nei law. Dam thak lit na tlengin, ma se he may siya hian, aron thak dang lam ta vek chu ani hi. Kapmanga he kove la kahlim ve na chunin min lau pat san to a. Chumi awang chuan tum he siya ma hi inzom pui na siam ka tum to ngay law ka ani a. Ha, khanu bok ha ka ngay to chuak le to chu ania. Engwang te shipin nge ka thin lunga ta hi akal bo wang law. Min pat san ang siya khan. Ni ka zeb law. Ka thin lung zong zong nei tu chu ani ka ani miawa lom. Ma se tu na chuan kanuna may sedang alaw lang to a. Ka mangay law ka silaw. Ma se anat ka phal lawa. Ka tel lawa sing nun aman la ka phal hek law. Tu na chuan ka thin lunga ta hi ka pai bo to ang se. Ni ka ngay dam thei kher lawang se. Ma se tu na chuan ka sing nun na changin ka chua zalian to ang se. Ti in ka phun se pa. Ni ka tan engma ani to law. Tuna chuan Jessica chia hi apoi mo to ang. Kadam chung zongin ani hi chu ka thla ngay lawang. Min patsan te ani ingot law chuan. Ber po chu in bel to chuang law chuan ka in khal ho a. Ka room lama saut lang halin shower ka nei zui nga la. Ka ngay tua na Jessica nui mel te. Lim taka achong lai te chu. Ka ngay tua na aron oma. Ama ka ngay tua zong ringot po chuan. Ka mipat na po in alaw sherang kher mai. Ka ngay tua ringot pon minti dang lam thei anya. Miing emotak chu ani. Kadam doi po chu to suang lawin Jessica ngay tua chung chuan kamuhil ta siya ya. Jessica POV. Kan boy deu awangin ka phone po hoi pan meu law. Kan boy zwal pui are deu nu chuan ka thu thla nuka ka chaw ve veaw bok ka ke te hi anangut nguta ka kalkwal na vel ani ka ring ka phone chu lakangin message om ho chu ka cheka. Zirsang zela message po alaw om. Purtak chuan ka honga. Good morning, kanaute duat ti hi alaw sena. Kalay si le to. Nizan ka ngay to aleta. Olsam minti in min nga inepa kalaw rupiaw bok. Ani renga. Kati a chana law pek makha. Mase kanar thay law. Ka thu asoy laya ka himzia ka. Thu hiyan asoy fiazo. Ring law hiyal ani. Atang le aroy buayin asoy may ani ringin. Kima le kima azu ka inhaw le mol chin. Mase kanar phal ta thod lawani ka. Mitam tak chuan mi olsam du khoi her thaya min nga nge yang. Mase chu ka ni na ani bik law. Zirsang zela laka law hi chuan khoya ma tlom taka hi ka tum bik law. He pa laka hi chuan tlom law han tum viaw mai la. Ka thei law chu ani hi. Ka phone message alaw thlen le chuan ka phu ka. Isin reng siya min reply chuan bok si law. Ti hi zirsang zela chuan aron thon le a. Morning, nya kan boy dewa, sorry. Okay, poi law, maseni danga chuan ka ngay dam don law si anya. Haha, okay, ka ho to do na, kina kan imbele don niya. In itlan huna minaw shir o. Ole, boss, haha, in la thu si, ka tile siyama, ka du hi chuan ka ngalweti amanya o. Ka thu ber don, chuan tu mi pa ma ibya ka phal don lawanya. Bye, ka naw te duat. Bye. In ka tlan chuan ka pa po na a alaw ka le da ito a. At na hi angay po mo in tay hi adu ngay law reng. No, cho ka ma in inboy masaklok ka du ka chaw tanga niya o. Minsan na po ngak law chuan ka room lam chu ka pan nga la. Ka inboy zo chuan cho te ka iya. In chung te chu ka ti 5 ve zung zunga. In chung nok noy om hi ka thei law si om ka ti tat zel. Zan in trang chuan ka nai to don lawa. Nuam ti tak hi ka ni. Ka phone ri in minti har awang chuan pe law zetin ka phone chu ka bana. Tunge ti po en chiang law chuan pe law zet chuan ka pika. Phak chop chuan ka ti a.
imu thosia emni thum bula arun ti chuan har siang tak hi kani ringot a o kamu mai maya kalom hil dai nya in thlashung tak chuan ka ti a zep lo chuan ka in thiam lo ve deuh ka thlen ve ni a betura min ti kha kalo the ngel dai ti ringot in min sang le to he pa hi chu atong tlem ve thlot atong chhuna la abung thei si ka thu soi kha she reng ro abikin kha doctor kha hnai to su arun tinon le supa ka chhiam pa ve ni kha muto lo la ni mai te ringot chuan thian ba kan ni lo ka ti po in beto su ti bak chhanna ka dong ngai lo chuan soi tu shi lo viau ti lo chuan he thu hi a soi nge nge i mak e i biak le chuan soi zo lo chuan a top de ya enge ka biak le chuan arun thori shoka a thin rim le to ani ka ring ve top thinsia in thinlung vot tak nei angin lang thin ma se a thinlung chung ril hi chu alum ti ka sha chu wangin ka hlau te chiam lo ma se ati lo na a chuan a hlo om ngotang arun tong le ma chuan o ka sha e lal thu ber pa ka ti a o tuna khan anui ve arun nui ve ho ka ni chu anui ri moi zia kha khatiang anui rin moi kha kala shingai lo ka tak sapum hi afan le vek to zir sang zelanen kan in ngai zon atangin thlani lai aliam to boina kan nei ngai lawa a thik thu ati cheve em ringot a umdan ka soisel du ngai lawa a chan chu anun lo man to chen khat chu min shil atang khan a ha dam nan thil ti angai ti ka shithiam ma se chu zoi zoi a simtir ka tum zo kani a chang chuan ni leng te min lo biak lo chang anei thin ma se chu lung oi lawa la ka tum lawa a boy thu le apa na thil vela a boy thin zia ka sha a han thin rim khum viau ka tum po hian a han in soi fa hi chuan ka nem le nge thin kan in hmu chang chuan kan in hmu lo kara ka thil ton sang sang ka shil thina a chang chuan alo nui ve suk zel kan in ngai zon tira a tong tlem ang bokin ala tong tlema ma se ka bula chuan a zia ve to lutuk a bial nu hlui nena an chen chin po min shil to a an chung ko bo ruak ka lo shi to bok nen depression anei hi mak ka ti shan lo ka thei to pin ka puya bible ti chhar dunin kan hun kan hmang thin a chung te chen chin ero kala soi pui tha thei meu lo ka message ton aron rik chuan ka phone chu ka mel wata kanau te duat ka ngai to kanui suka a mel umdan tu zong zong nen ka lo ngai to thiam le man vek to lo leng la o ka lo kal ngal nui ver chungin phone chu ka da a ka hoi chwa chuan ka pa chuan min lo nui vur vura avahlim om ve min lo shil vela min sai zeu chung chuan aron ti a engmani lo ka chan te message mo le o sam takin dot ka sei le ringot to chan chabi griaw em ni aron ti le khera a she ve reng sia a chim om ve thenia kan ina hian zir sang zela hi alo leng ve zeu to a mi pa ngai tan chuan sha thiam lo chi ani lo shim na pa I ho ti le tho ka rwala abula ka thut reng chuan min chai le char mayang sana chu ka en se ka alo thlen hun om vela chuan sitting room lama ka te chen to ka pala chuan min nui tut reng bok si reife ka nga hnu chuan bel chu aron ri a rang tak chuan kong ka chu ka ba honga ka be se na chu be se bo mai ani zir sang zela ani lo ka padua ka pa thiam pa chu aron luta makti mel tak chuan ilung oi vak na nge alaron ti sham ka pala chuan alo tui hni vele manzia kha chanru ka neya alo kal doni mo ati line ilo lut ta si ani kha noi za ode chuan aron ti a ka pa bok chuan mate imi nga alo la thleng si lawa thingpui min balum mai ta che noi suk pa chuan aron ti le a ka wa han nge mai tak tumbur chung chuan chaw kalama chuan thingpui lum tur chuan ka kala a man lo chuan ka man lo ti thave mai se be se na be don thlak tak min pe ani hi zir sang zela hi chu ha to na ka tong kam kha enge om sia ni tangai zira ne na kan in ngai zona tang hian kami zia te hi adang vekin ka sia tong tlem le zak zum mi tak mi po be ma sangai lo thian te ti anga om ve top thin kha ka lu lulin zira bula pheiswan ka pangchangin ka ti ta reng zela ani la hian min kerin kalung oi lawa a hriat hi chuan a buai vek zel hetia a buai hian hmu nom ka ti tat pek zira ka ngai to talangin ka thingpui chhuan la chu ka lo ngai sak me alawa alo phul liam vek hei po zir sang zela wang kaning he pa hi local lo atum tak emoni le achak lo ngotang
thinrim trun chung chuan sitting room lama train en chuan ke enjoy peya min lo nui suk tu chu mel po ka mel pe lo abula po thu du lawin a opposite a cha chuan ka thu thla thara a room ri ngut ri ka shereng ma se ka shilo der mak ka pa te chu an ti ti mol mola zirapon alo zom ve zeu zeu mi tong tam ani lawa ka bula ngei po a tong tam suang lo a tong chuna la hian a bul thei em em mai le nga la a thik thu la hi pena vero puisi ama apalian sia nui hi ati za thei ania mate ipadonian hian dam lo kan pakan lokange inu po lo ho che pang kapa chuan ron ti a lo ho har lo la ole zira kha I thianu kha I lo kal ma kha chuan atum na sa te asin biak po kan bengam hlei nem kha tu na po khan alalung oi lo ani hmel lo in thlem ru nui pur vur pa chuan kapa chuan ati a kawa han ngei mai mai tak ngal le lutuk mai nia hei thlem a hupur om khop mai nui ve suk chung chuan zira chuan kapa chu aron changa nia he pa hian min thlem don ti ka chian tukin kalung oi le ma don ti ka chiang a chan chu englai ma hian ka thin rim khum rei theilo min thlem dan athiam lutuk nge ka ril ru anem po ka shibik lawe a kapa te an chhuah hnu chuan zira chu kabula ron in sonin alam hoi turin minon kwai hera ka hmui ka lo ti soi khum vak ringot khati khan I hmui khati soi ja su ka ki shrep mayang che thum chak hian a ron ti a ka hmui chu ka hup ngal chot ringot ama la chu ala nui su ku zui anui hian ava han hmel tha chiang tak ka en kham thei don lo ani hi min en reng tu mem ni a ron ti chuan ka phu soka teu lo en po ka en du lo che kanau te dwa thi tinge lo thin rim odam tak chuan a ron ti a ka thin rim lo bok o ani I thin rim lo chuan min kwa thei to ngem ka ngai to che nia I phu lo ka du lo bok kanau te dwa tin min kwa du si lawa ke man kan ti mai ange ti le a hmui le ka hmui ron in sik tir a rwala hey nang pa hi kwalom iti in ke si ti lo kha ama nam son pa chuan ka ti a kanau te dwa ka ti pal tak tak ka local dona ka pa in na puimo aron soi le thuta ka ti angai lom ke chuan ka hmusak to lutuk se ti pa chuan ka hnara ron tok zewa tak tak ani em o ni e okay fine kanau te a thin rim to lo boka tu na chuan ka kis thei to ngem nui suk pa chuan ati le a zir sang zel over su ala nui suk tu chau zui zir ti khan lo umro ka rei lawang ti le ka room lam panin ka chho sana min au zui na po ka chang to lo ka thlen tla le chuan zo na mit mengin min mela ka nui top ringot azan in chu I lo tlai mana ka thu thui ni omang ka ti chuan aner na nga keila chuan ka nui ver ver ringot tuna ka thil ti tum hi tha ka ti tak zet keipun ma se ama berin adu lo chuan ti ngai na mya lo ni ro se yes even fel tak kanau te hian min nau te chei zokin ka hria hisuk chung chuan aron ti le a chu tiang vel chu ni mai te se ner nung chuan ka ti a ni enge iti tum chu a tha em ka pe lo ti oi me lo san in chu ka thu thui ni don kha min hel ka hak lu to ka wang chuan ke in chong khal nga zung zunga sam somthum pasari na changa helai thu hi kan sia range I dan tur chu lalpa chunga ngatla ama chu ringla aman ati vekang isha em helai bible chang hi ka in nga na le ka du ber chang ani hi eng har sat na nge I lo pal tlang to a inuna eng ang se ange boy na I lo to ka she hek lo eng tin nge I lo twar chwa dan ka she hek lo ma se kan ti te ang I tor na chia kha I ngai to a midang tor na I ngai to ngai lawa I van doi na chia I ngai to a midang van doi na I ngai to ngai bok hek lo ka tong lai ti to pin naute helam chu ni lo zan in chu ka thu I oi tur I in tiam vek to kha lung oi lo o tak chuan ka ti a okay he kho vela hian mangai tu nei lawin I in hria ti ro nia mangai tu nei lo ni a in hria chu a hri om motang ma se mo a hma ka soi to angin mi zong zong hi mangai tur che in I ti thei lawang ril ru nei du zong nei ngai to na shan nei kan ni vek ma se I hria em inu le pa te khan an mangai lu tuk che ti ka hria I din mun hi mitam tak chuan an otasin I chung ril chu alo hlim lo po ani thei chuta chuan I chung te dem na chen ka nei
mahse idem pum hlum thei bik lawasin inu le pa khan nuam sataka ikhosak ve theinan ha takin hna an thoka idu apiang an lei sak theinan se khan mutpo an mu thaman lawasin mahse khangi hun ton taka ti khan kadem mya lo che keipo ni ila I om dan tho hian ka omang mahse thlir dan danga kan thlir chuan adik le si lawa mahse lungai su tuna chuan hmangai tu inei bel le to ania nui sen sen chung chuan ka ti a hmela makti na lo lang chu ka hrithiam ni e ke hian zirsang zel hi ka du mai ni lovin ka hmangai to mia walom chuan mo ka bible chang siar kha ila sha em I om dan tur te I hun man tur zong zong te inun dan tur le I hun man dan tur zong zong kha pathian kuta da la ani chuan engkima fel takin ro arel sak thin ang che inuna bai chang te dam thlahlel to lo ni a in sha chang te khan mo chung trai top zero atir chuan cham tur le soi tur I she kher lawang ma se beidong lawin ti zero ibula ka tlat to do na lom tu na chang chuan voi khat ma mangai tu nei lo ni a lo in ngai to ngai su ang che a chan chu ke hian ka mangai lu tuk che ka soi zo cha su a hmuin ka hmui aron khar sil ngal chata atir chuan dam thlupin ti ma se awar tel tela ke pon ka lo do mai bik lo ka thiam ang tokin ka lo chang let ve a kalome aron ti supa dar som vela chuan a ho a om lo cha chu ka ruak ngal vek ne mai hian ka sia ke engma po ni lo pathian tan po a mi tangkai lo ve tak mi hian kha mi pa ka hmangai bula khan pathian thu ka hril chu ani si a ni e mishing lama chuan ka tling lo po ani ang ma se pathianin mal a som ani chuan thiam lo taka ka soi khan zia anei nge yang zirsang zela POV nautei te ina changa ka honu po chuan ka mu hil lok theilawa ka benga hian nautei thu soi kha arinon tluk tluk ringot ka ngai to chian po ule adikin ka sia nautei bula ka hian ka ha dam huai thin han in hnar ve bab bab chang te hi nei mai ila atopa chuan kan nui le nge thin depression po ka nei to ngai lo chu aya lamak chu kalung thalo kha ani mani deuh khan ke in check apa engma dik lawa om to lo thu mi shila makati em awang le kala in rin hlel awangin hospital danga ka in check le a ta po chuan kalung lama thalo engma an hmu lo thu an soi bok makati ti ka mela kalau ti lang deuh nge doctor chuan I in enkol tha ani nge yang lung thalo hi adam le mai thei to lawa ni lo dam le thei to lo hi la ngai ani thin zok ma se nang ma hi chuan nat na nei ngai angin I om tat lawani naute hian ka ta na tong trai weng thin ti ka sia ni tin hian bible chang khat vel chiar tur morning with pa hian ron da zia a atir chuan ka chiar liam puata alo reitel tela bible chang khat lek khan zia thui tak anei in ka shita a chuta tang chuan chiar liam puat lovin uluk le ngun zokin ka chiar ve ta zia a naute hian kanat na shilawin ka ta na tong traya a pathian chuan adilna ati hlotin saka ka ngai huna liam zela naute nen po kan in kop het sau bok alaka thik thu ka pichia ti ka sia a chan chu mi padangin an mel hlek po hian chan hlauna in ka lo khat thin a chan chu ke chu atan ka thatok lo ti ka sia ke aya cha aphu ma se ka thla thei chuang si lo mu chuak in minron jem chiaya ka mit chu ka ching riaya weekend ani awangin ka thian te chuan racing turin minron soma ma se hnalam boi pui tur ka nei thu ka hril chuan an lung oi lo khop mai kal tura min tur chen taka chuan chonhulama ka kal ve tur thu chuan ka chang ta ringota in ka thlen chuan da red le achan ve ari to a meeting kan nei wangin du ain kan reya kan thu a in hulo nen du ain a rei ta zeka nilengin naute ka belauti ka shi chuak zok bok ka phone chu lakangin naute number dial ka tum lai tak chuan phone call aron lu nga lawang chuan betalo chuan ka pik ta zoka o ti zongin ka chang mi hi han biak lum lam vak ka thiam ve lo ani na anga soi top zel hi ani mai bra ilo swak tu em som pakhata ani kha tran tur iron tlai ange sana ka en chuan dar kwa lo pel to racing na hmun hi kho pui chung ani lo awangin dakar ni vel tlana ka hmang thina mi pa ngai tan chuan dakar thum le tlem tlan vel ani ka phone chu da in ka in siam hmal mola man mo zetin ka bike cha bi le helmet chula in ka tlan chuak ala a hmun ka thlen chuan an lo in pe fel der to
mong chang lo chuan an lam chu ka pan ngala ka bike ka ti din rualin Joyce ron kal ngalin du tho zetin min ron kis ngala changlet lawa ka nam son chu mak ti zetin min mela ma se ka enga ma a thok phalo ama pu in Joyce bula nge hian ka du lo thu ka soito ma se Joyce chuan poi ati lo thu in min chang ani kha chu wangin ka chunga thinrim thei ani lo ka ngai zong ani kat lawa ma se in ngai zongin an ti tur ang chu kan ti vek 60 lo chu Joyce chuan ka konga min ron ko anghal chiala racing po kan start ngala nedang ang bokin he tu chu keima ka ni le tho racing kan zo hnu chuan bar lama kan kal le a Joyce po ka bula boka le to kalau in hem ve to buk nen Joyce chu kan kis le bor thina achang chuan chu ai thui po du to ka nuam kan chen hnu chuan in lampanin ka in khal ho a darzat ke en chuan jing dar thum alo ri to shower ka nei ngala tlem chuan ka har ve deu ma se kaming pe to lo ka kuma chuan bok khupin kamu tlanghal thlora Jessica POV zinga kan in biak bak kha kan in beto lo lunch kan ei lai chuan ka ko le a apik thei chuang lo a buai nyang ti in ka tinon du talawa ma se cho kan ei kham thleng po chuan mi ron bele ta chuang lawa ni danga chuan a ron len man don lo le a bai thu te a ron soi ve cha si a vo in chu a re wang ringota ka ngai ati thalo ril ru nuam do deuh chung chuan ka om ringa khoya emo asi swala nyang a te ka ti thul ni thei che in ka she box si lo kan in khom po chu ka ril ruah thil danga om thei lo zir sang zela chia ka ngai to in khom ban chuan hla zir an ti awangin betlo zet chuan ka tel ve le a tu nang hun ang reng renga ban ma ka thlak lel hi a om lo hialang a topa chuan kan bang ta sha me man mo takin in lam ka pana midang in min lo biak khuma na po chang tha man lo chuan ti tur ka nei awangin ka man mo deuh ti ringotin ka changa in ka thlen chuan ka nu le pa po an lo la ho lo kan in chu alo in kal thia pa kan hoi vel ruaya sira mel reng ka mu thei box si lo ani hi kan om lo vek awangin alo ho ringot emoni le ma se ni danga po alo kal sia thosia ti te chuan ka ngai to thui kwal vel hi ka ril ru aboi vek ani mai dar so ma po chuan kalamen kara ka phone chu ka en ngot ringot alo phone be se setting ka phone chu ka mel tlok ani mai jing lamdar ni thleng po chuan a phone call emo message mu tura omlo achang le ka han call le ringot thina apik thei box si lo a hnuah chuan ma ni in hem chopin a chaw dewanga amu niang ti in ka in hema muchhok lo chung chuan mutlui ka tuma ka phone chu en chiang mang lo chuan ka pika ka mut ala chwa em awang chuan chan po ka chang tha pe lo a tong da na tangin zodini ani ti ka sia a thu soi po ka shemu man lawe a hey lerat pui ka thu soi hi shimi alawem ni tinge engtin mai omlo win zet chuan aron ti a inin om kamudu ni zan kamulo tlukania enge jing ate ava poimo om ve ban zet chuan ka ti a ui I ha thlak em mai ni zana zero le mai se pakhat bara in kis live video ka kazinin min lo sena a thu soi wang chuan ka har ko kin ka sia chuan ka ngai to na hi a boy vek ka thinrim lo po ka shelo ka ngoi renga wang chuan zo dini chuan ka omdan chu a she thiam ani se kangsu video chu ka lo senang se nangma in en la a tha zo ka ring tho hal hian aron ti a message chu aron thleng hala ka download zo ka en sia chu ka khong vek ni mai hian ka sia ka mi ta tang chuan mi tui aron far zunga kana lo ka ti chuan do chiang takin ka soi a chan chu mo kana lutuk indu mel takin ani in ko a ani in kis bok chu ai thui po ni lo ka en ngam to lo ka phone chu ka humot ngat ringota story te hi ngai nom mi itia story dang ngai nom tak I ngai thak zel du chuan kan channel hi min lo subscribe sakla notification ka on ngal bokla athar kan da apyangin I munga zung theyang